Kar hian meiche pakhat chu chak tak hian alo tlana a seat hmalama chuan birthday cake hi a dah bawk a in pakhat ava thlen chuan a birthday cake chu dawhkanah a dah a mipa pakhat hi a hnungzawih tu pa nen chuan lo kalin a hnenah chuan paper pe in hei hi kan inthenna lehkha ni a sign nga lang chi alo ti thur a mahse chu nu chuan a heng tia kawin voin hi mau birthday ani a angai to lutuk che sin a muchak si che a khongain i local theia ngem atia step atanga meiche pakhat lo chuk chuan kan hua chhungkwa hi he Fox City chunga house ber kan ni a chu wangin ifanu po chuan ham thatna anei in rin wang mai in ron hnai ani chu lawa a heng ne na inin nei na chan po nangma thiam lo ifim khur tok lo wangani alo ti a kanu tia kawin a heng hi man changkai tumin ka hnai re lo chu lawa miau po alano pangsi ya tuna po kanu le pa te na kan omani a in chen ringot chu a thalawang alo ti lai chuan a heng chuan jin king ju tia lo vinin hetiangai omna chan hi nangma wanga ni sin wa chung kwa omi dulwa ta ka fai pa ya i zak chai na nge ti in nupuya ka nei du takte chu i u naw nu jinian ran ania sin alo ti khuma akal son ngal dai jin king ju po aril ru na le tok chu a mi tuya tla zoi zoya a heng nu la khan ike khila la kalwa ro he muna hian kan kong dalin ron om su ti in a cake chu chhuata chuan a the thla a jin king ju po chu ril ru na tak chuan a in khal hole a aril ru chuan hetianga om thei hi kanilo miau tan thei top ka chu anga ya ni kanu le pa te kan chunga an tha a miau po tha takin min en kol puya ti in apian chamlom turin min lo ngak reng don si a ka thlen wat anga ya ni ti in chak tak chuan atlanta zela ina va thlen chuan ro asur buan buana kara changa chhuakin nihliap khum chuan akut le lama cake chu khai bokin in chung chu lu atuma ma se alu ma chuan in chunga chang chuan miau chu a ron tla chor maya chumi shat vele chuan ani hliap le cake chu thlawin awa boi pui nga la a hlau thong hle bok miau po chuan ni khwa lo la sha in nu min pui ro kanu tein min nam thlan ya alo ti a jin king ju chuan boite lau thong su doctor kan ko wata nge ti in chap zoi chuan ambulance kola anom na chu a shila a lau thong rel runa chuan engwangin nge inu te chuan anam thla kang che engwangin nge ati twar ra miau chuan nu kanu teile kapu te hian min ti du da in min soi sa china sin i shat lawin ka taksa hliam om chin te po kha an ma ni ti vek hi alom ka soi ngam lo mai ani alo ti a jin king ju ril ru chu an na ngei maya engtin nge heng te hi an ti thei zok ni ti in a aw vaka miau chuan anu chu chap to lo tur ti in kalo piang non le ni po in nangma bok hi kanu ni le la ka du ani alo ti a miau mo hil mai su o ati a ma se a hliam tor thengang lo chuan a chat thlata bok in chunga chang chuan anu teile apa te chuan an lo thlir renga jinian ran chuan khuna khu ambulance an lo thleng to si a adam chwa chuan kan chhevek ani mai alo ti a ma se apa chuan adam chhuak don lo lungai lu su atlak na hi asang ema dam chwa theina chan som lo alo ti ve bok jinian ran chuan khate omna chan kha inu wanga ni kha i khongai thlak hle mai ma se inu wang liao wa i torangai si a ani khan shi heng kha lo nei lowin naw kha lo pai lo se chuan a thleng don si lawa chu lawa shi heng po in ama chan pui tu kha keima emo ati si a keima ne na in nei tur hi kan nia sin alo ti a chutia an thil soi chu king ju chuan alo shevek hi alo ni a lo in lanin pa yan ran nang ni hian eng thil ngin ti tak hi in thil soi ti kha aron ti a yan ran chuan nang heta eng tin nge i ron chawa ati a ani chuan miau kha in tha mu lo ni a ati chuan apa chuan oni e engei ti vak chuanang alo ti a chu mai ba ka
nang hian yan ranin si heng a nei theina tur iti buaya ti in yan ran po chuan ni e nang hian si heng kha lo nai lovin lo rai lo lang chuan ani nen khan kanin nei tu ang alo ti ve boka queen ju chuan in thil soi kha in sha chiang lo ani si heng kha asin ka hotel room lo kala miron nei ma sa tu chu nang ni la in ka fanun nun na engma sha chiang lovin in lo la a in nun na hian atwar ve nge yang ti in a au khum vak vaka ma se apa khan lo nam tlu in chhuata chuan na tlu a queen ju thin rim chuan nang ni miten domin in thil ti wang hian dampo in phu lo alo ti a yan ran chuan dam kan phu lo te ti elo nang hian na lom phu lo ti in an bula brick chu la in a chu vak vaka queen ju po chu hliam na tak twar chuan a chat thlave ta bok a hun kal to te churun lang zwai in ama chu akara chuan a run har chuak le ringot maya maka ti hle a han en kwal vela karun piang non le ti na emni ti in abula kek om chu a han mu a chu vele tuna chuan engkim ka she to a kha thil kha ka thlentir to hau lawang ti in a fanu meu chan tur chuan chak takin tlan ta nga la meu chu anu te le apu te chuan an lo hau vak vaka alo chap na sa hle in chunga chho puyan tum vele chuan queen ju churun thleng manin an thil ti tum chu alo mu veka apa le yan ran ten an mu thut chuan an mela chuan an hlau thong ti chu a hriat nangmo an lo ti nga la chumi pa chuan meu chu o itlu ni mo fem khur ro kan ti che kha ti in an kai tho le vela meu bula vakal chuan ka ti pal lutuk o kalo thleng ma theilawa a ti a nu ka tha ti in chap chung chuan alo chang ve a meu chu pon alo omri tura shilin yan ran le apa te chu ama chhon tarana yan ran chuan noidir chung chuan alo be vela meu chu an fia mai thu te chu alo soya queen ju chuan in chunga kalpuin lo tuma mo a ti chuan yan ran chuan arel ru chuan kan thil soi kha alo shemana ngim le a ti a an tum lo thu le tla ka hlo oma wanga an chho pui ngai lo tur thu chu alo soi ve nge ya queen ju chuan han chawang u keima ni hi a ti a ani chuan an lo du lo wang chuan ole chutia ka du angain om du lo chuan ti in bette chu arun phora an bula an thil da chatte chu a votha a eng thil nge ti a top nga ro chu an lo ti ve na sa in ania ro chuan top chu atum hau law apa vakal nai te chu lo wa in an thin rim hle a yan ran chuan heng thil man to tak te hi I choi thei do nem ni a ti chuan queen ju chuan he in hi kanu min nu che ani a ka du in ka ti thei ti in do kan chu a vot chara an hlau to hle bok in chunga chuan an kal ta nge a thil ti chu du tok turin an ti a an nge na sa hle bok apa chuan meu le I chunga that kan chuanen ti hian min thai tumamo a ti a ani chuan in zak chai na nge khatiang khan meu in lo soi sa china nia a ti chuan chutiangin kan ti ngai lo an lo ti vata ma se thudikin soi du lo mo ti ya beta atin le ta ka chuan a topa chuan o kan lo ti du da china lom kan ti palani an ti tangi nge a queen ju chuan nang ni milak tak lo pa ni he hmuna tlak po hi in ni lo ka in atang hian chuak nga ro u ti in lau tak chuan an ni pa ni po chu an chuak ta nga la meu bula chuan zuk kalin ani chuan nu khonge kan kal do na alo ti a queen ju chuan wa family a ti in amma achanga kan lo ti to tur te turin kan kal do na ni hi a ti a kalpui tabok an kal vele chuan yan ran te pa fa po chu lo kal le vatin yan ran chuan hi sheng chu lo va kol vatin queen ju chuan ama le apa tha tumani ti in lo va he ka hi sheng po chu a thin rim hle an va thlen chuan shi heng nu khan lo mu vatin alo tong khum na sa hle a chu hmun ron kal turan ni lo zia te le meu kok chung chuan ani ngat phei hi chu he hmun hi ron rap turani lo a ti chuan queen ju chuan a ku zung chal chu lo man sakin a her sak waka nati taka a rak lai chuan shi heng chu ron thlengin a ron chela anu chuan
he mi te hian min tha an tum ani alo ti a thin rim hle anom pui nu chu ko vatin anu kutna chu lo boi pui tur chuan ati a kal son pui ta ngal bok shi heng chuan an ne na chuan engwang phiang sanin nge kanu kutilo thlaka enge heta in ron ti ati chuan a fanu kutata in thenna lekha chula in a pe he muna kalo kal chan chu he thil hi ani in thenna lekha hi sign ro ati shi heng chuan lo noi chung chuan min fiam zo kem ni ama in chen du lawa chap chunga min dil tu khai ni lom ni ati kwing ju chuan nang putar hi tu man an nei pe lawang che ati an khum shepa shi heng chuan nang hi itima ma ani ati chuan lo chang zekin i zak zok na nge ka fanu hi inu te hawin an ti du da in kutan thlak thina sin khang ho bula tur khan ka du hau lawe ti in chu in chenna lekha chu sign tur chuan ati an kal tur chu lo kau dingin shi heng chuan meu kha school akalani ti ro he in atanga in chhuak ani chuan he fox ti chunga hian meu khan school lu na tur a mulawang ti ka shil lo ka che ati chu mai ni lawin panai lo ti in min an soi tur kha idu em ni ati chuan meu po chuan nu panai lo ti ya mi in min soi ka du lo sin alo ti ve kwing ju chuan nin mel tak chuan o ani le kan chuak lawang i soi ang chuan in chhir house wang che ati chutia in chung laman pan chuan anu kha aku zung chal tuam bur chungin a ron leta ama chuan a ron dinga kwing ju chuan nin mel tak chuan engei du le alo ti he muna inom don ngai ani chuan wa chung ko dan hi in zom nge nga yang ti in dan bu chu a pe chia lo nu ne na chuan he no hi ka ben ai han beng te ati chuti lain kwing ju chuan dan ti in atun manun kha ron langin amu he lai tuya an kai tho lai te le rongbol tur ra ati lai te fanu benga po sak lai te kha ron langa tun hun lo lang le in anu chuan heng dan te hi i zom tur ani ati kwing ju chuan a le kha chu vom le tin heng dan te hi omza nei lo mai ani ati shi heng po chuan ani ne na chuan heng te hi man to lo tur ka ti kha alo ti ve boka kwing ju chuan phone bia in thil hau kha lo keng lu ru le ati a bodyguard hau chuan thil hi an ron pu eng thil nge heng hi an ti chuan kwing ju chuan he in chunga dan thar tur ani hi ti in a han pharti ra a in ziak te chu a shila an lom vak lo hle an nu fa chuan kwing ju chuan avai khan banga hian in lo tar don nya ti in shi heng le anu ne na chuan avai hian thiam chwa vek tur ani dan kan zom lo ani chuan a shem na kan tor nge nga yang ti in meu nen chuan an kal son da ya stepa chuan nu ivan bun meu chuan ati kwing ju chuan an chan tur dik ta kan hmu ni kha ti in anui vera muturin anin siama meu chuan nu apa hi idu to lawami abulai omdu to lawem ni ati ani chuan mindu lo tu te chu enga tan ma kan ti bik tur ani lo ti in thon thu ka chhia rang chinga mu ro ati ve meu mut nu chuan light chu offin a room chu apan ve nga la mu tur chuan chutia amut lai chuan tu emu hian a ron pan chema abula thlen chuan kwing ju chuan in ve nan alo nek popa amita chuan shi heng lekhi alo la ni zui amit chu aduk kula ei tur petur ra alo kal hi alo ni a thin rim ve le chutianga alo nek vak chu kwing ju po thawin chutianga aron kala aron ti hlau thong chu avin shep ama ei tura ken ati dan te khangai to chhuakin ingai sakna kamamo lo ti in aroma chang chuan chhuati rin apet vela shi heng chuan hetiang hian min ti do na ati kwing ju chuan ama chang khan ka du ngai bik lo cheya in naya ka omi du lo chuan in chen na kha sign mai ro alo ti ve shepa chuti anom chu an chha lo pakhat hian ron mu in shi heng chu enge ni ta roma chang khik chhuate I hlo alo ti ani chuan a teu lo mai chutiang ani lo ti in a thil ti te awangin pona chang hian kalau hawa lom ti in amit duk chu hupin akal tanal na la
zinga lo ni a chi heng pu a office a lo omin na a lo thoka secretary hian paper poimo te a lo kenga ama a han pe a chutia a pek pa chuan a mi duk chu a hmu a enga tinge tunge soisa che a tir roka ma se ani chuan tu man min khoi lo thinga ka in so palalom a lo ti a secretary chuan khoya thinga nge mi shil ro kawatan nga la nge a lo ti ma se shi heng chuan angai lo thengil ro a lo ti a ma zana kwingju ne na anin haulai te kha angai to chhuaka a secretary ne na chuan kumsari liam ta a hotela ka omla ya kabula om kha lo chui chhuakang che a ti a yan ran chu a office ron kalin shi heng bula chuan wakalin a chair bana chuan a thu vela a ku chulak sakin amal te chu khoiti ratum vela a hne na chuan shi heng ka una nui chen do ni ti ni lom ni a ti a ani po chuan a ma a min pui wang khan ka chenanga nang ka na yang che ka ti kha ka hlenang ma se tun na chuan ka boi ri min lo wa chwa san ro a ti a ani po chuan ole i ti tla chuan ti in a chwa san ve mai a secretary churon lut le in sarvo ina Mr. Wang te an lo thleng don ti in a ron shela ani chuan zan ina family dinner ne ngai don ani chu lo shilla kan son ani ti kha lo sha ti rang che a ti a ani po chuan kwingju chu kol nga lin zana family dinner kan nei dona loin bo sayang che ti in a shila kwingju la chuan ole min chen du si lawa ka thil tia lo boi hau swang che ti in phone chu ada sana kwingju chuan tui lo hleu vel me ka chuti lain shi heng po in ami khwal tur te chu alo hmuak dona an lo thlen chuan red carpet te an lo pha sak thlapa Mr. Wang te nu paron thleng chu alo chi baya an ni po chuan chu eya min so ma wangin kan lo me ti in an lo chang ve a chuti mek lain kwingju la chuan pul bula nuam lo chena mi pa te lo lam ti rin alo hlim hle a shi heng nu la churon kalin nang nu kha engei ti a ya to emni a ti a kwingju la chuan lo beng shepin nang hian ti kha min lo ti reng reng su ti in alo an khum shepa ani la chuan lo ngai reng ro shi heng ron thlen huna i chak don lo alo ti a engatan ma ka ti lo we ti in a beng le sia pon lama po anin hmu chu an lom zia te an lo soi nuala in chung lampan chuan an kal ve a kwingju la chuan shi heng nu chu tuya te alo nam thla a an po chwa nu chuan a chunga te alo chuang vela shi om ti in alo chap na sa hle shi heng te po chu an lo luta chutia anu le anu pui om dan chu an lo hmu ve che bok nen anu la chuan chap chungin shi heng min pui ro alo ti a an om dan chuan a thawng hlom hle shi heng chuan a ko thak chuan anu chu awa khu vata ami khwal te la chuan hetiang hian wow family hi an om ka lo ring ngai lowa an lo mak hle mai ti in an lo soi ve a an hnunga chuti lain anu po chuan shi heng ne na chuan kwingju chu a om dan le ti dan te ku ta thak thu te chu alo shil ve me ka shi heng chu a thin rim hle a kwingju la chu an in chu thlenga te chuan a han mu vela an mi khwal te chuan shi heng ne na chuan in chung lama chin fel nga i nei om sia kan ti boi lo ma yang che u kan lo vakala nge an ti a an chhuak ta ngal an chuan nu chuan shi heng chuan an chhia hlo nu hne na anu chu lo va in thlak puya lo va boi pui tur chuan a ti a ani chuan thil dang soi le atum chu ka ti tur ka sha lo va kal to ro ti in a kal tir ta a shi heng chuan kwingju lam chu pani ni ya ta em ni zan ina mi khwal poi mo kan nei don ti ka shil sa che ni lom ni engwanga hetianga lo rui mai mai ngei ni a ti a ani la chuan lo chang lem lo chuan a ku chuan bo rak te chu a vein ni pui ani sia tinge thosi anom a lo ti da ya shi heng chuan ka soi chui ngai tha em ti in a pot tho lo pa he ho family a hian zurui chungin yom nga mamo ti in a haw le a kwingju la chuan hetia ko mi du lo chuan min chen ta che alo ti ve a chhana wang chuan abula mi pa om ho te chu an lo nui ve a
ring na chi ya an ngai lo wang chuan chuan ram siamin an kal san ve ta vek shi heng nu po chu lo le to in kuin ju ne na chuan heti ang mau nu na hi ka du re re hlei nem kan chuang ko ti ming che tu turi ni ati a in chen wa ta che u engin lak nga alo ti ve bok kuin ju chuan in chen a ka nui po za lo ve ti in a thlakhat manatan yan za thum che amin pe a ui ai po in ka chunga poisai seng tlem zo kania chutiangin min ti re re su alo ti a shi heng chuan alo man lo hle a kuin ju chuan a phone na a poisa don zat thlatin yan za thum anoi na thon na chu a mu a shi heng chuan anu ne na chuan nu he thil hi engi omzia thlatin million thum ka pe che ni lom ni engwanga yan za thum chia pe thin ngei ni ati a anu po chuan soi tu ra she mang rawa ama a alo ti du da chin lai kha ngai to chhuakin Going jo bank card adil lai te le a fa pa chu a poisa wang chau nei ni tia a ho lai te khalo langin meow meow po chu mi chum chuan ku ta thlak nge nge a shi heng chuan nu eng thil ngei ti in na zo ta anu chuan he nu hian do ta soya ni a pocket money tur chu engwangin nge kalo man sak ringo tang ti in yan ran pon a sha lom ti in a han ko la an in a local va tur chuan a shile yan ran ron thlen chuan shi heng nu ne na chuan kanu te enge ni ta alo ti ya ani la chuan he mi hring hian a pocket money ka man sak angin min pu a alo ti a yan ran chuan Going jo man vek ani thu te le a receipt siam chop te chu ron phorin a han mu vela shi heng po chuan lo oi le mai in going jo ne na chuan he hi enge omzia soitur te le na yem ati a ani la chuan kut beng chungin lem chanin thiam hle mai ti in a thau chhuaka shi heng nu ne na chuan do soi ching nu ti in ma se lungai su nakina chuan medila nangni ang hi chu mun bik in nei alom ikal do ne ti in akal ta da ya shi heng nu chuan yan ran chu zan in chu ho su kabula hian omriang che alo ti a shi heng a po chuan indu angin inom don ya ti in akal san ve ngal shi heng nu chuan yan ran ne na chuan vanei thlak takin tun chum chu kan him sha me alo ti a yan ran po chuan lungai su nu te shi heng hian enga tan ma kuin chu hi ati hlei nem alo ti ve a aril ru chuan he naw meow meow hi kada thatwa ta ngai don ani hi ti chuan kuin chu po hian he muna omna chance anei theilo pha don boka alo ti a